Tawngtai ang. Hallelujah Isu kan hmangaih che ni. Zainah hian tun darkarah hian nangmah kan rawn au leh chia. I cross dainim hnuai Lalpa min chawlh hahdam tir ang che. Isu kan hmangaih che ni. Zainah ngei hian a lo thlir tu te lo ngaithla tu te lai ka unau ti hnenah pawh hian i thu tak chu Lalpa rawn puang chhuak leh la, ka lei leh ka chu Lalpa min vel sak leh la, khawngaih takin Lalpa i chhiah lo i Lalpa chakna min pe in i thu hi Lalpa mal rawn sawm leh ang che tih khawiah i tanpuina Isua Krista hmingin ka rawn dil e. Amen. Bible chang pakhat kan chhiar ange. Jakoba lehkha thawn. Bunga chang 16na ka chhiar anga a remchang na lai kan tawp mai dawn nia, Pathian chu thianghlim i lo chhiar ang. Jakoba lehkhathawn bunga chang 16na. Chutichuan tihdama inawm theih nan insualte thupha chawi ula in tawngtai In tawngtai tawn thin rawh u, mi fel tawngtaina chuan thil nasa tak a ti thin. Kan Bible chang leh kan Pathian te chhiar te Lalpan kan zah atan mal min sawmsak rawh se. Thupuiah chuan tihdam a inawm theih nan insual te thupha chawi tawn ula in tawngtai in tawngtai sak tawn rawh u. Thup, thupha, sual thupha i chawi ang tih kha thupuiah hman kha a thain ka hria, a inhmeh deuh berin ka hria. Kan ram, kan hnam ka ngaihtuah hian thupa chawi hi kan ngai nasa hle in ka hria. Vawiin chu kei pawh hei ka ke hi eng nge maw tunah pawhin a nia, hei ka ke ka inkhelhna avanga football khelhna avanga 1004 atanga che chhia che sual ka nia, hei current kal ang mai hian a vawt a hik chuai chuai mai a, a hrehawm khawp mai a tunah pawh hian. Chumi chung chuan vei lamah te sawi ang khan a thil tih tur eng eng maw kan nih avangin a hmai tuam bur chungin kan han chhuak a, a keini hmelchhe deuh tan phei chuan mask te a tha khawp mai, hmelchhe proof a nia. A tha em em mai ni mask hi maw. Chuti rual chuan kan han kal a, a mi chitin mi chitang duangin kan vak chhuak thei lo va, amah chu ka rilru a lo kan haw a ka tawngtai char char a, Ka tawngtai ni leng ti ila ka sawi sual tam lovang vawiin chu ka mang ang a ni, ka tawngtai nasa khawp mai. Lalpa min pui rawh, Lalpa khawngaih takin he hri min peihkiat sak la, he hri min hneh sak ang che, in tawngtai sak tawn rua tih hi ka rilru a lang lian em em mai a. Kan thinu pakhat tunah hian corona virus a kai vel hlauh mai a, kan inkawm ngei ve em em a, amah chu kan inhmuh lohna a kum a ni tawh a, mahse a hri kai min lo tawngtai pui rawh aw a ti a, Pathian thu te kan an hrilh leh lawp lawp a, beidawng lo turin ka chah lawp lawp a, ani pawh beidawn a tum lo ka dam ang Lalpa hming a ti a ni. Chuvang chuan Lalpa min ka damang kan tih ngam hi a ngai tawh a, kan ram leh kan hnam hi a chhe tawh tak zet a, Lalpa lama kan inlam let e hun tawh tak zet a, hri a ti hi maw Lalpa chu sawi a ni a, chi aina tur awm lo. Lalpa chibei kan rawt te a chu a chibei kan buk ang, Lal nang fakna hlan lo ten chibei buk lo ila he thlarau rethei thuai ang e a kal ang. He thlarau rethei te khuai a kal ang. Nachin kan lo kal hma lawk pawn ka tawngtai ka tawngtai chuan tihian ka ti. Lalpa i hnen thil hi ka hlau ber a, i vanram rul hi ka hlau ber a, Lalpa khawngaih takin eng pawh ni se min awmpui ang che kan ti leh tawp mai a. Lalpa i thu ni se i thu ni se tih zel hi a ni tawp tawh mai ni. Ka sualna te ka ngaihtuah a tam lutuk, ka thatna ka ngaihtuah a tlem lutuk a ni. Ka zak thin mi te a chang chuan dawng te nang chu i ti tha. Dam lo leh kal thei lo chung pawn Pathian thu te i hrilh a, i ti tha min ti a, ka ti that ni lam ni lovin ka ti tur a ni. Ka ti tur a ni tih kan ti nuah a lan loh chuan maw thil ti a har lutuk. Tawngtai pawh ka ti tur a ni, van pawh i ka ta a ni kan ti lo chuan neitu thinlung kan pu lo chuan tlang nel takin khi lampang khian message hi thawn thei lo. A pawimawh em em chu. Tawngtai rawh u, tawngtai rawh u a ti a. Kan tawngtai kan dil a phal a, mahse kan tawngtai peih tlat lo. Midang tawngtai zar dam tum, midangte tawngtai zar nun tum, mahni inhlan tum si lo kan tam lutuk khian kan nun hi a bengchheng Satan hi kan ti ngam pating mai ni. Kan khawi ngam tlat mai ni. Kan thalai nunah ngawt phei chuan a nasa lutuk chu chu. Hei tunah pawh ka lo en thla a, inchungah chuan kan tam lo a. Kan ropui lo khawp mai, inchung hi kan tam lo khawp hlawm mai a. Inhnuai lampang thalai deuh te tawngtai an lo kal ve peih kan ring a. Mahse phone an lo bih fur bik a tawng ka an ngaithla lo reng reng. Ha ui tawngtai ang ui lo kal ve pem, hei tawngtai inkhawmna an ngaithla peih lo reng reng. Kan thinlung hi maw tih chawmawlh hian awm tawh a ni. Bible te tih kha Kraws thu chu boral mek ta tan tan chuan atna chhandam fa tan erawh Pathian thil tih theihna a tha hle a ni turu. Chu Pathian thil theih min a hmuh fiah tawh chuan a natna aiin Lal Isua Krista natna kha a va hre tawh a. A hlimnain Lalpa hlimna tur kha a ngai pawimawh tawh a, a taksa hrawm lai chuan a taksa a hrawm lai chuan nakin nu a ngaihtuah chu hrawmna chu lawm takin a kal per thin. Hlatu pakhat a lo lang a, Ka chenna ram thla leh Lalpa, buaina chhum la lungaiten min hnual vel. Ka tawngtai ngaithla ka dil malsawm ang che, i aw nem nghakin ka tui i thlamuana i thlamuana aw chu a tha ka ti khawp mai he lai hi. Hla hi tha ka ti, he lai tha hi ka ti khawp mai. Lalpa ka tawngtaina ngaithla ka dil malsawm ang che. Kan dil na te Lalpan mal a sawm tihna tur chuan Lalpa tana keimahni kan inpek ve hmasak phawt a ngai maw? Pathian neih be lo be duh lo tu, amah chi bei buk lo tu tih chu maw an inchhir ngei ngei Lalpa au tu te bawk khi ni ni hlawh thin ni. Khawvel ka chen ve e, zu ka en e, a sex ka hmang e maw? A nuam ka chen e kan ti maw? Nuam hi kan chen, khawvel hi kan chen lo, khawvel hi min chen e, min ei chhe zawk a. Khawvel hi a chen thei lo, khawvel hi min ti chhe zawk a ni. Nakina kan inchhih loh nan tun kan dam chhung ni hian hun kan hman a ngai. Hei kei pawh kum 70, 80 zet hospital ah ti hian ka awm ve tawh ta. Rawngbawlna kan han nei thin a, ti hian damlo te khan han tawngtai tam tak chu khan han tawngtai. An tha em em a, a then chu ramhuai tih buai te an lo kal thin maw? Hei satanic kan tih ang chi an lo kal thin. Hei helai hmunah ngei pawh hian kan tawng ka tawngtai ve a ni kei pawn. A then chu chhandam an nia. Mahse chhandam an nia seng luh tur an seng luh lo vang khan a ngai bawk a tam tak chu tam tak erawh chu maw? Zumun limna atang ten helai lo kal inhlan a Pathian thu hrilh a missionary te kal tak an awm tawh asin. Seng luh tur dik tak seng lut a chuan nun tak an nei thin. Mahse seng luh lo tur kan seng lut thin a, tlo lo tur thil kan la lut thin a, milem biakna te chu kan thinlungah awm tlat mai ni. Milem biak tih hi maw? Hetia vai Pathian mah va thing thih tut hi ni lo nia, sum ngaina te milem biakna a nia, khawvel ngaina te milem biakna a nia. Milem biak nei maw vai Pathian hma thing thing ngawt ni lo nia. Lalpa ai thil dang thlan nei milem biakna chu a ni. Lalpa in thil dang i thlang ve thin em? Mahni chu kan thian pakhat nen kan bia, min lo bia, ka ah sermon hi lo ngaithla ve ni chu. Tah chu eng kohhran nge nih hian ti nghal ringawt mai. A thiannu kohhran ah buai suh Paula chhandam a ring apiang chhandam a niang tih nia lungawi mai rawh. Paula i buai mihring a in teh chuan tumah i hmu tling dawn lova i teh tling dawn lo ka ti ni. A dik in ti ve em? Chi chu tu pawn kan liak khawvela mihring zawng zawng hian chi chu kan liak vek tiraw. Minung chi al liak lo hi an tlem viau in ka ring. A nung te bawk in hlawh an la thin an ti ang deuh khian a nung a te bawk khian chi kan liak thin. Chutiang chuan chi chu chi a nih ang te Pathian chu Pathian a ni reng a ni. Baptist ah ka awm emaw, UPC ah ka awm, Press ah ka awm emaw, Salvation ah ka awm emaw, khawi kohhran ah pawh awm ila, Mizo Pathian kohhran a din tawh chuan Pathian chu Pathian ni tih ka chang vawn tawk mai ngei chuan. Amah chu Pathian nen kan inrem ni a chiang em? Pathian nen kan inpawh tak tak em? Kohhran avang kai tur kan ni miah lo a, keimah leh Pathian nen kan inzawmna zawk kha Pathian hmel min hmuh tir tur chu ni zawk a ni. Chu chu a pawimawh lai tak a niin ka hria a. Kan buai lutuk thin hi buaina lo tura kan buai thin a pawi ka ti. Chuvang chuan Zain atang hian, tun hun atang hian han ti tiang, kan tawngtai kan lo dam lo pawhin Peter nen an te tih kha. Peter khan zankhua in len a deng a, a dam a, a man lo tru. Zankhua len e a beidawng ngawt ang, Isua'n. Peter i len deuh. Zirtirtu zankhua in kan deng, engmah kan ma lo, mahse i thu in kan deng e. A, Peter kha nizan pawh kan deng a, tunah ni sawi tak vang mai man tur kan len tih pawh ti se a ti dik tho ka ti a, mahse a ti miah lo. Zirtirtu i thu in kan deng e. Lalpa thua a zirtirtu thua a den chi a man ta nih kha. Lalpa i thu in zei chu kan tawngtai leh nge u. Lalpa zei chu i min kan kal leh nge u. Lalpa i min tu chu Bible kan chhiar leh nge u. Lalpa a tun tla tun kar chu i min zu kan ngei nge u. A Lalpa tun tum chu a ka ngaihzawng neih kan sim nge u. Maw entir a mi nu mi pa lo ngaihzawng thin te kan awm a nih chuan in awm ka ti miah lo nia kan lo awm palh thei. Sual hi a nasa tawh avangin kan sim nge aw. Maw a ka ei ruk hi tur atang chuan Lalpa i min kan sim tawh tiang aw. Lalpa i hmingin kan tih ama hminga kan lama kan tih chuan kan thei ang. Theih lo awm lo, Isua nen chuan thil theih lo awm lo a ni. Vawikhat chu a rei tawh a Christmas lai nia PLD te hian min lo kal a hei Pual Tuma chhak chhuak hian ka PLD tiin ka ko mai ta a, kan innel em em a, nau ang tak tak mai na chu chuan min lo kan a. Hei Christmas i lung ngai em tih zawhna min zawt a. Tah chuan damlo kha an chhuak a, khami tuma ka bulah khan chakma putar a awm ve a, a chhuak dawn a. A chakma putar mah se aw khami tum kha chu ka ngai ngawih ngawih mai ni, keimah chauh a ha Christmas an hmang tur kha chu an chhuak tur min khawngaih ve ngang a nia. Chhuak dawn si a nuam te mang rawn atu kan haw ngai si vin kan haw nge nge ngai si a tia, a putar mah ni se ka ui ang reng khawp mai a, ngui chung zel ngai chung zel tiang deuh khan ka inthlah liam ta a, tah chuan min rawn kan ta a lawngin a. Tah chuan tiin ka sawi ni. Keimah chu pawm la ka thin a Lalpa pian chuan chu Lalpa ka thin a pian chuan Lalpa hlim te min awm tir ang. A va ropui em turu keimah chauh khan U Ama aw Krista kan Lal tih kha hla kan sa tak tak mai chu maw a va han nuam tak em aw nuam khawp mai. A ni li zan chu lo thleng ta, a ni li zan then chu chuan ar ar bawp kan kang dawn an ti, a then chuan chumi khami kan leng dawn kan fawr dawn an ti a, keini te thei vel kei ah chuan ka chhan ah chuan kei pawh veranda ka ride ve dawn ka ti a, kan corridor ah hian maw hospital corridor ah hian ka ride ve dawn mahni te in a va nuam tak em. Lalpa neitu ka nih chuan engkim a lo nuam vek mai ni chu mawle Petera te pawh khatir kawh bawl bawl a zel chu an rawn bawl a nih kha mawle. Chuvang kan awmna hmun apiang in Lalpa ta mi tangkai kan ni thei a, kan thi pawn Lalpa ta i thiang aw, kan nun pawn Lalpa ta ni nung ang. Chu chu pawimawh lai tak a niin ka hria. Aw, vei khat lir in hing tum pawh khan maw, ka hlau ve tuk a kha li hing tum khan chuan a na ve bawk si a. In chunga mite kha inkhawm a kan sawm thin te a lir hming vak tung kha nia an na e an na ve bawk a. A ngawi rawh ka chau em i ti ho te pawh kha maw oxygen bur nen hian kan chhuak leh chu damdawiin kawtah khuan an lo ding vak hlawm mai a, thih kha chuan lo hlau ve hlawm khawp mai. A surgical ho zei a ka kal tha hleu na tu zat chu ka lo tel ve tawng a ti indawm chei chei te pawh kha a lo tlan chak chak khan lo nia. Aw dam hi chu kan van thlalel tak em. Ka tlan chhuah chuan kan khuang fatu pawh khuang a vuak tui teh reng nen khan an nging che chu min zual khum a min tlan chhuah sawn daih mai a. Hetah kan thusawi tu lah chuan min per fuai bawk a. Aw a van hahthlak thin tak em kawngka pawh ka leng ve tawh lo reng reng chhuah kan tum a maw? Thi kan van lo hlak em? Chutah nu ho chuan an fa chu maw an phone a. Mami, mama khaw ngei awm, lir nghing kha in hria maw? A nghing zo tawh a nih tur chuan engati a nghing mah khan an lo boral pawh a nun an neih theih an hrilh lo tih ka rilru a lang a ni. A pawi tawh an awm thin. Tah chuan hei ka nau ruat a thutna zawn han kei ka thu a, an nghing chiah, an ri dur dur, oxygen bual an thlu rim ka hlau ve bawk si a. Tah chuan Lalpa tih ringawt thi vei 30 chu ka lam hmanin ka hria. Ka leng ve tawh si lo, kin her dawn kin her thei tawh bawk si lo a. Aw, rilru i va mang ang tak em. Ta chuan tlan chhuah vek a tawpah chuan thusawitu thusawi laklawh lai tawpah inkhawm pawh kan bang hman lo lo lut. Ngawi ruam ang ka lo lut a tawngtai a bang in kan tawngtai tawpah chuan kan bang ta rengawt a thusawitu la zawha ka lal ta ber ta tawpah chuan. Chutiang deuh chuan i Lalpa kan nei lo chuan kan nun hi a ruah hlauhna hian a khat thin a, thi te kan lo hlau thin a tru. Veikhat pawh nghing leh emaw chu pawh chuan a khumah khan ka thu a, a min tlan chhuah san vek a, a khawnge khum hnuai kha him an tih kha mawle ka tia chhuk thlak ka tum ve a, thut phah chu ka thleng manin ka hria a nghing tawp si a. Lawn chho leh mai rawh nghing zo vek tawn tia a inthlahrung deuh chuan ka lawn chho ve leh a ni. A chutiang chuan hlauhna, chuvang chuan hlir te la nghing dawn chauh. Chuvang chuan hlauhna thlarau kan neih loh nan tuna Bible a kan chhiar ang khan tuna Pathian thu Jakoba bunga chang 16 kan chhiar ang khan kan chhiar leh tiang. Chutichuan tihdam a inawm theih nan insual te thupa chawi tawn ula in tawngtai sak tawn thin rawh u. Mi fel tawngtai chuan thil nasa tak a ti thin. Mi fel kan nih chuan kan tawngtai hian thil nasa tak a ti dawn a ni. Chuvang chuan zang lovin i tawngtai zel ang u tiin zainah hian YouTube a lo ngaithlatu te, lo thlirtu tai ka unau zawng zawng te tho leh kan Lalpa Isua Krista hming ka sawm chu a ni. Kan thusawi leh kan Bible chang chhiar tak leh sawi tak te Lalpan kan zah atan mal min sawmsak rawh se. Kan tawngtai ang e. Hallelujah thu tawi te kan tih rik tak te Lalpa mal min sawm sak a min tih nun sak tuin tanpuina ka rawn dil e. Aw Lalpa i va tha tak em. Nang chuan min thlah thlam ngai lo a ni. Hla siamtu chuan ka chhing mit khua a fiah lo mahse thlarau mit an fiah ka chhandam tu a tih angin kan taksa te lo chak loin awm rawk mahse kan thlarau mit chu Lalpa min tih men sak zel la i lamah min hip in thlarau thiam chuan Lalpa min luah khung min luah khat ang che. Min siam thar a min din thar leh turin i tanpuina kan din Mizoramah Lalpa lal ber la, Covid hrilhawm tak min peih kian sak la, Lalpa a vei mek ten dam nan chan theih nan leh Lalpa kai thar kan awm tawh loh nan khawngaih takin i van malsawm ruah leh thli hmang ten Lalpa he hri Lalpa min chhem kiang sakin min tih bo sak ang che i kutah kan rawn kawl tir e khawngaih takin Kan tawngtai nen Lalpa i hnen lo thleng rawh se. Dam lo na chau ten awm a nih chuan Lalpa lo ti dam la. He sermon ngaithlatu zawng zawng hnenah hian Pathian i nih zia i ropui zia fiah takin Lalpa hrilhin khang thu te kha Lalpa tu leh thaite mal min sawmsak turin i tanpuina i khawngaihna Lal Isua Krista hmingin ka rawn dil e. Amen.